July ni 23 kum 2007 ah khan Brazilian khawreh ve tak pakhata veng pakhatah chuan mipa naupang Gilme Khun chu a thiante inah a kal a. A thiante inah hian leng satliah tura kal a ni lova, a nau Gabriel Khun chu a len avangin va ngaihven tura kal a ni. A beisei danah chuan a nau Gabriel chu hlim taka lo infiam lehin emaw nui her herin a va hmuh leh a ring a. A lo fiam anga ama tawkah ni dang ang thovin a lo tlei leh em em turah a ring a ni. Mahse an thenawm mai a, an thianteina a nau ngaihven tura a va lut chu a beisei lo lutuk mai thil chu a va hmu ta a ni. A nau chu hmu ngei a, mahse a beisei dan erawh chu a ni lo chiang hle. An thenawmte chhuatah chuan a nau chu a lo let reng mai a. Engpawh ni se, he case-a mi pawimawh tak tak te hi an chanchin han hre chiang leh hmasa phawt teh ang. Daniel Petrie hi May ni hnih kum 1991 ah khan a piang a, a pianna hmun hi Blumenau, Brazil-ah a ni a, an unau zinga a milai a ni a, u leh nau pakhat a nei a ni. Chhungkaw pangai tak atanga pianga seilian a ni a, a pa hian dawr a enkawl a, chu chu an chhungka eizawnna ber a ni a. A nu erawhin in lamah an unau leh inchhung enkawlin a buai ve thung a ni. An thenawm khawvengte hmuh leh hriatah chuan Daniel chu naupang fel leh tawng tam lem lo tak, nungchang tha leh hauh ngai lo a ni a. A nu leh pa tanah pawh naupang fel tak a ni. Amaherawh chu kawngka phenah chuan eng emaw a lo awm ve tlat mai. Daniel chuan harsatna a nei a, mi zinga awm chungchangah leh a rilru chhungril lamah chuan harsatna a nei a ni. A mizia hi midang lakah a inla hrang em em a, mi zinga awm nuam a ti meuh lo va. A mizia chu a chhungte leh amah hrechiangtute chuan an ngaihtuah thin hle a. Amaherawh chu a chhungte hian a rilru danglam tak enkawlna turin doctor emaw mithiam an rawn sak a. A rilru dinhmun chiang taka hriaiin psychological treatment te chu a dawng a. Amaherawh chu a dinhmun pawhin ziaawm lam a pan hmain Daniel chuan treatment lak chu a duh lo va, hei vang hian an ti tawp a. A rilru lam natna pawh chu engang natna chiah nge a nih tih pawh chu an hre chhuak ta lo a ni. Kum 16 mi niin school ah tih duhdah a tawh thin avangin school a chawlhsan a. Chuta chang phei chuan amah chauva hun hman a ngah zual a, amahin a inawm tlei a, inchhungah midang nena intlawh pawh lutuk lovin a hun chu hmang chho a ni. A room-ah chuan a hun tam zawk a hmang ral a, TV en leh computer-a online games khelh chu a nitin hun hman dan a ni a. A online games a chilh pakhat Tibia tih chu he case-ah pawh hian hmun pawimawh tak a chang dawn a ni. He games Tibia tih hi an thenawm naupang Gabriel pawhin a lo khel ve a, game avang chuan an inkawm nasat phah hle bawk a ni. Gabriel Kun hi March ni 21 kum 1995 a piang a, Daniel ai hian kum liin a naupang tihna a ni. Daniel ang lo takin Gabriel chu naupang hawihhawm leh mi kawm thiam tak a ni a, mi pawhin an ngainaiin biak pawh a nuam hle. Amah ngei pawh hian mi biak hmasak te leh thian kawm pawh a thiam viau a ni. Anni pahnih hi inthenawm mai an nih vangin tet te atanga inhre tawh vengkhat naupang an ni bawk nen an innel ang reng viau a. Daniel hian Gabriel-a u mipa pawh a hmelhriat a, an inkawm rual tawk vel bawk a ni. Gabriel-a u hi May tia ko a ni a. Gabriela u May leh Daniel te kum inrual khat an ni bawk a. Kum 2007 kum tir lamah phei chuan Daniel leh Gabriel te chu an inkawm ngeih leh zual a, an inkawm tam viau a ni. An game at chilh inang bawk nen an inkawm thei ang reng phian a, inah pawh an inlen pawh reng a. Gabriela nu chuan a fapa thiankawm Daniel upa bik lutuk chu inkawm rual lo hret hian a hria a, tha a ti chiah lo va, a fapa Gabriel chu kum 12 mi lek a nih laiin a thiankawm chu kum 16 lai a ni tawh a. Amaherawh chu Gaimin ang khel dun inkawm ngeih satliah an nih vangin Gabriela nu pawh chuan chuti lutukin a ngaimawh duh ta bik lem lo va. Tichuan July kum 2007 ah report a lan danin Gabriel chuan an game khelhna pawisa chu Daniel-a ta tlem a puk a ni awm e. Dollar a chantir chuan dollar hnih pawh a tling lo va. Chu online game pawisa a puk chak chu Gabriel hian a pe let leh duh tawh lo a ni awm e. An inchhin an inchhin takah chuan. Gabriel-a zawk chuan an game khelh ah vek chuan Daniel zawk chu a block ta hmak mai a. Chutia Gabriel-a'n a block hmak mai chu Daniel-a thin chu a rim hle a, hmaichhanah an indil ta sak sak a. Mi thenkhat chuan Gabriel te in lamah an intibuai hmasa an ti a, Gabriel-a zawk chuan a ti thin ur lui a, an buai ta a ni an ti bawk a. Mahse an chhui chian hnuah chuan chutiang engmah a thleng lo va, Gabriel-a'n online game pawisa a hmansak a pek duh lo bak hi a hranin tawngkam emaw pawha Daniel tih thinrimna a nei lo va ni. July ni 23 kum 2007 zinga thil thlen dan dik tak chu sawi mai aiin a rapthlakin tum lawkna vanga thil thleng a ni zawk. Zing Dariat leh a chanve ah chuan Gabriel chu a nu leh pa ten hnathawkin an chhuahsan tawh a. A u mipa chuan dentist appointment a nei avangin a chhuahsan bawk a. Gabriel chuan amahin in a lo nghak a ni. A chhungten an chhuahsan vek hnu reilo te ah chuan a thianpa Daniel te in lamah Tibia online game khel tur chuan a chhuak phei a. A tih fo dan a ni reng a, Daniel pawh a chhungten hnathawkin an lo chhuahsan fel vek bawk a. Tichuan an thian dun chuan anmahni chauhin an awm ta a ni. Darkua leh a chanve velah chuan Daniel chuan a nu call a, engtikah nge inah i lo haw hmel tiin a zawt a. A nu chuan a pi leh pu te a tlawh kawi dawn avangin chawhnu lam tlai velah bak inah a rawn haw hman loh tur thuin a chhang a. A nu nena an inbiak zawh veleh Daniel chuan a ruahmanna chu a chet chhuahpui a hun ta e a ti ni ngei ang. Choka chuan a thianpa Gabriel nen chuan an awm a, phone a dah fel rual rual chuan Daniel chuan a thian a aia naupang daih Gabriel chu a inrin loh lai takin kut a thlak ta thut a. Kut a thlak nasa hle a, dimdawina pakhat mah nei lo. Gabriel-a hmaiah te chuan a hnek a, thisen pawh a chhuak nasa hle. Chhuatah chuan a tlu tawp a, a kut thlakna chu a na em a, ni khaw hre lovin Gabriel chu a awm zui ta a ni. Daniel chuan a pindan lamah a hnuk lut zui a, khumah Gabriel chu dahin a taksa chu mawi lo takin a khawsak pui zui a, kut a thlak reng bawk a, khumah te pawh chuan thisen a kai nuai bawk a ni. Chutia a sawi sak lai chuan Gabriel chu a rawn harh chhuak a, a au ta vak vak a. Chutia a au che chel chul takah chuan Daniel chuan Gabriel chu a kaltir ta a, choka lamah chuan an pahnihin an phei leh a, an pahnih chuan an inhnial leh hrep bawk a ni awm e. Choka chuan Gabriel chu a thil tawn avangin a khur hlawk hlawk tawh a, thisen a kai nasa hle bawk a, a tap a, a thil tawn rapthlak tak chuan rilru mumal pawh a put tir thei lo va ni. A rilru na leh lungchhe tak mai chuan Gabriel-a hnenah chuan a chunga thil tih zawng zawng chu a nu leh pa te a hrilh vek tur thu sawi ta a. Chutah chiah chuan Daniel chu a thin a rim leh ta hle a. Choka a wer lo awm chu laiin Gabriel chu a man bet a, a nghawngah vetin chhuatah chuan a hnuk ta a ni. Kum 12 mi lek naupang tan chuan a aia kum lia upa chu tharumah a hneh dawn lo hrim hrim tih chu a chiang sa a, Daniel chuan a duh tawkin a nghaisa ta a ni. Tharum thawh chaka tui hal ang maiin Daniel chuan lainatna nei lovin Gabriel chu a sawi sa a. A theih tawpin Gabriel chuan bei let ve mah se a hneh ngang lo. Chutia chhuatah Gabriel-a a hnuh hrep hnuah chuan che tur a awm ta lo va. Daniel chuan a tih tur chu hlawhtling takin a zo felah a inngai a, khawngaihna nei ei lo chuan ti tha a inti hle zawk a ni. Mahse, ruang chu a dah that a ngai tih a la inhre ve kur a. Inchung pindan sap hovin an neih ziah thin, thil dah nan an hman thin attic an tih mai chu bedroom kawngka chung maiah chuan a awm a, luh chhohna kawngka te ve tak an chhungkua ina an hman ngai loh chu a hre chhuak a, chutah chuan Gabriel-a ruang chu thehthangna tur tha zawk a ngaihtuah fel hma chu dah that zai a rel a ni. A ngaihtuahna ang chuan Gabriel-a ruang chu attic kawngka te ve takah chuan han dah luh a tum ta a. Mahse a rin ai takin a lo rit si a, a tum angin a dah lut thei lo va ni. Chu bakah kawngka chu a rin aiin a lo te leh zual a. Ngil tak pawhin Gabriel chu a leng mang lo va, amah lah chuan a zo tha fum fe bawk si lo va. Hrui zena a reh hlumna chuan a darah te a phuar tel a, khai chho a tum a, chutah pawh chuan a tum angin a taksa chu a hnuk lut thei ta chuang lo va. A beidawng ta lek lek a. Mahse tih dan tur dang a ngaihtuah leh a. Engtin pawhin ka dah luh a ngai tiin a rilru chu a siam sauh sauh a. A len theih nan chuan tih dan tur ngaihtuah a tum ta a ni. Gabriel-a ruang chu thu ruk a awlsam zawk nan a taksa chu chan dar a tum a. Inchhungah chuan hmanrua chu a zawng leh ta chuk chuk a. Tichuan a zawn kual hrep hnuah chemte hriam leh lian ve tak chu choka mi a va la a. Thirzai chem an tih mai ara chi khat chu a la bawk a. Daniel chuan Gabriel-a ke chu a bawpah a chem chuan a zai ta a. Tan chhum tumin a zai a ni. Chutah chuan Gabriel chu mak tak maiin a rawn harh hlawl mai a, ni khawhri lovin a hma khan a lo awm a ni. Daniel-a'n chema zai khan a nat em avangin a rawn harh chhuak a ni ngei ang. A harh chhuah rual rual chuan a au ta vak vak a. A na tih leh hlauhna khatin tanpuitu a au ta ruai ruai a, mi pangai chu ni se Daniel tan chuan chiai buai vekna tham a ni tawh. Mahse, Daniel chuan enga tan mah ngai lo va, a phi buai lo va, hlauhthawnna em em pawh a nei lo va ni. Rawlthar kum 16 mi lek tia tan chuan a rapthlak mah mah a ni. Chumi hnek chuan a ai dim lo leh lainatna nei hauh lo chuan Gabriel-a bawpah chuan a chem hmangin a zai ta mawlh mawlh a. A ruh a zuk zai thlen chuan Ara chu a hmang chhunzawm bawk a, a ruh chu a zai bung hial a ni. A bawp lehlam a zai bun hnuah chuan a lehlam pawh chu a zai bung leh a. A na tur chu a rapthlakin a na em a. Hetia a tih lai hian Gabriel chuan aw pawh a chhuah zo tawh lo va, a thawk pawh a tawp zui a ni awm e. A bawp pahnih a tan chhum sak hnuah chuan attic kawngka teah chuan han dah luh a tum leh a. Mahse a beisei angin a lo leng tha leh der lo va, a taksa rit tak chu a zo tha lo bawk nen a duangin a han chawi kang zo lo va ni. Tichuan Daniel chu a chau ve ta a, ruang pawh chu a buaipui peih ta lo va. Gabriel-a taksa chung lam chu attic awmna hnuai chhuatah a hnutchhiah a, a ke pahnih chu kawngkapui zawna chhuatah chuan a la dah bawk a. A room-ah a luhsan a, engmah thleng lo ang maiin a va thu ngut ngut mai a ni. Chawhnu lamah chuan Gabriel-a u Gilme chu a dentist appointment a zo fel hnuah chuan in lamah a rawn haw a. Ina haw chuan kawngka chu a lo inkalh tlat a, a nu leh pate chu hnathawkin an chhuah avangin a nau chu an thenawmtenah chuan a leng leh a nih ringin a va kal ta a. Daniel te kawngka an hawng chu khawvela a pian tir ata vawikhat pawh a la ngaihtuah chhin ngai loh chu a va hmu ta a ni. Mangchhia mai ni se a tih tur thil rapthlak lutuk mai chu kawngka hawn rual chuan a hmu a. A nau Gabriel-a taksa bung hrang hrang chuan a lo hmachhawn a, a rapthlak tak zet. Han ngaihtuah ta ila, kan unaute emaw, kan chhungte pawh ni se chutiang dinhmunah chuan hmu ve ta ila engtin nge kan awm ang? A tam zawk chu ni khawchhe lovin kan tlu tawp hial ang. Thuneituten crime scene chu a rawn thleng thuai a, Gabriel-a taksa bung hrang hrang thisen nen lo inchiah piah nuai mai chu an enfiah nghal a. A bul hnai mai a, taksa tan bun nana hman tih hriat tak chemte leh ara chu an hmu nghal bawk a. Police te thlen hmaiin an thenawm khawveng te chuan Daniel chu an lo hreng bet fel tawh a. Police te chuan an kutah an la zui a, mak tak maiin a thil tih rapthlak tak mai chu Engah mah ngai lo ni awm takin a hmel leh chelsiah chuan danglamna chhe te mah a awm lo va ni. A hmel te chu a hahdam hmel em em a, hlauhthawhna chhe te pawh a nei lo va. Police te chuan ni thum lek an chhui chian hnuah hnuchhuitute chuan Daniel chu amah chauva che a nih zia an finfiah a. Kum 12 naupang pawi sawi lo Gabriel chu Daniel chuan amahin a that a ni tih nemngheh a ni ta a ni. Chu bakah Senior Investigator te chuan Daniel-a bedroom-ah khuma thisen leh hnuhma chu uluk taka an enfiah hnuah chuan forensic te hnenah Gabriel-a ruang chu uluk zawka enfiah turin an ti zui a. Thu an zawhfiah chuan Daniel chuan online game avanga an inhau atanga inṭan a nih thu sawiin online game chu mawhpuh a tum nasa hle a ni. Mahse record atanga lan dan chuan pawi a khawih ni khan an thian dun chuan game engmah an khel lo va. Chumi nih chuan a hmani daih atangin remchang hmasa berah Gabriel chu thah a lo tum hrim hrim a ni tih a lang chiang hle a ni. Daniel-a chhungte chuan an fapa nungchang leh chet duh dan rapthlak tak mai chu hriatthiam har an ti a, dunsun dan ber pawh an hre lo va ni. Autopsy result a lo chhuah chuan Gabriel chu hursualna lam rawng kaiin a taksa chu khawsak pui a ni tih hriat a ni leh zel a. Hei hi Daniel chuan a pha nasa hle a, Tualthattu chu ka ni, mahse gay ka ni lo a ti ve tlat a. Mahse thuneituten finfiahna tha tak nena an hmachhawn reng takah chuan dawt sawiin awmzia a nei tawh dawn lo tih hriaiin Gabriel chu hursualna lam rawng kaiin a khawih ngei tih chu a sawi chhuak ta a ni. A chet dan hi rapthlakin turu hle mahse kum tling lo a nih miau avangin Juvenile ah bak hren beh a ni thei ta chuang lo va. A chet dan zawng zawng chu tumlawkna leh nunrawnna khat a nih zia chiang a, inchhirna leh hreawm tih hmel pawh a pu lo va ni. September ni ruk kum 2007 ah chuan Daniel chu Juvenile Court chuan a tan theih hun chhung rei thei ang ber chu hremna pe a. Juvenile ah chuan kum thum chhung hren beh a nih hnuah kum 2010 khan kum 19 niin a chhuak a. Mi zalen niin mi pangai ang maiin Khawlaiah a leng leh ham ham mai ni. Report a lan dan chuan identity thar nen nun a hmang mek a ni awm e. Rapthlak tak a ni. Misual chu khawlaiah zalen takin a vak vel a ni a. Tunah hian khawiah chiah nge a chen mek hriat a ni lova. Mahse a zalen a ni tih erawh chu hriat theih a ni. Kum 16 leka upa a nih lai pawha heti khawpa nunrawnna a lan chhuah tir thei a nih chuan kum 19 a nih hnuah hian Engtiang takin nge rawng taka a chet leh duang le? A mizia leh a rilru lam dik lohna chu thawk leh khatah a reh hian a rinawm si lo va, ngaihtuahna a ti thui hle a ni.